Ramthar North a kan la buai viau a ni hei. Khi tah hian a lawn a. Hei hei chu hrui palai a nih hi hrui palai. Baihte a. Khi khi hun a hun a thu vang chuan ruah sur reng a hei chuan Aw tilai ah sawn thing aw saw a rawn hnuai thing bul saw saw chuan tah hian hrui chung lamah khian a kal hi a rawn vawt tha vek mai a ni. Nang hei sman a pui khawp a heti laiah hian khi khi hrui thum a chat a bawk a khi khi chuan chu chu khutah heti lai kawr hi a kan leh nghal a a buaithlak dawn khawp mai a. Aw khi khu ti lai kawng thlang ah khuan kawr ah khuan hei pal a nia hemi hi awih thla vek chuan khu ti lai kawr ruam ah khuan a lang thei ngem aw hel engmah a lang thei lo a thim lutuk a ni light ka keng si lo a tah khuan a tla thla vek mai a hrui hi ral leh lama in ban saw a nia ral leh lamah ban a awm a chu chu a chat sia tla thla vek mai a ni ruamah khuan. Aw hei milawi fahmual aw fahmual model aw aw fahmual model an nia aw e tikhan in chhe lo duh lutuk tunah hian chhun chhin teh. Khu ti lai huan in a tla thla vek a ni hrui khutah huan thim tha khawp mai a chuanin sawtah ral leh lamah sawnin ban leh pakhat a awm a tah chuan va thun tur chu nia a hau tak dawn khawp mai chuan tlai thing khi aw hei khitlai a eng khi khi thing khi a rawn tla thla a chuan hemi hrui hi aw hei hi a rawn vawt thla vek bawk a ni hei a tam zawng kan phung fel tawh a a ral leh lamah. Ban pakhat leh saw ti lam mi saw a vuakna ah a chat vek a chat tel vek a ban kha mar zawk ta chu chu ih kan thlung leh dawn ta chuan ih kan JE ho in la awm vek an tlai rang khan. Hei mi huanah kan lut anga a rem lo khawp mai a eng nge ghost hunter ang deuh zawngin kan kal mai dawn mawn chu aw a va thim ve bakah raincoat nga ti nge hak lo va hmu vek dawn sin emaw e khu chuan chhuk tha vek a ni khutah khuan kawr a awm a. Chumi kawr ruamah chuan chhuk a ngai dawn a. Rawn pai phei rawh. Zawng rawh le. Rawh. Um. Khawi ni anga. Khawi a hrui palai kha awm le aw. Light hi dang a ngai nih hi. Lal mama hman zo chuan kha ko kha lak tur. Khang hu chu kha uih ve. Tunah hian camping ni mai thei kha kha. An chhuk zel a. A inhmuh theih vak bawk si lo a. Kawng a awm em? Tah hian kawng a awm em kan en dawn hun a. A nal sia lei a dup sia tih ngaihna a awm lo. Hei saw sawtah sawn an chhun laiah sawn hrui a inbang a ni ral lehlamah sawn chu chu. Umm lak ngaihna a awm lo saw sawt lai de saw ral lehlamah an awm a saw sawn a rawn khami thlang deuhah sawn khu khu ti lai a lang thei lo a ni deuh ber mai a a thim lutuk a hetah hian kalna tur an la zawng mek a kawr a chhuk thlakna tur a awih nasa mai si a. Aw Ngaw rawh aw Ngaw rawh lai chu a awm lo chuan ka rawn chhuk thei dawn hauh lo va nia a thim lutuk umm light min rawn pe a an chhuk ve dawn a ni. Rem lo se hei lei hi nem lutuk a per duai duai mai a ka la har ang reng viau mai ruah a tla nasa ang reng sia chawl si lo a tuna pawh a buaithlak viau mai vawiin dar li vela min kha nia. Oi e khai a a va han nal teh lul ve oi Khitah hian hmun a lawn a. Chuan oi oi a khai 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 a va han nal ve nal lutuk a ni ka la har khawp mai khang hu kung paih na ni hlir mai ni leh nghal a a buai thlak hle mai chuan tah hian hrui pahnih chu tah hian hnuk chho tawh a chuanin pakhat saw a pawimawh lo tlak e Weldy a va han i phone kha ui lo mi ruah hnuk chho tawh a pahnih chuan hrui pakhat hi khu ti lai kawrah khuan khu ti lai khu kawr a nia tah khuan a la awm a ni a la tang a ni lak ngaihna vak hi a awm thei lo kawng hi. A diak lutuk a nem lutuk a kal a har em em a ni. Umm ah hian thing buk ah sawn a tang a aw a buai thlak khawp mai. Umm hrui saw a inkhawkherh bawk sia chu chu kawh thlak dawn chuan kawrah khawn chhuk a ngai a harsa bawk sia chu chu kan kan buaina a nia. I va zuk hu e. Tawng a ni. Buaithlak ta em em chu. Pawt khaw lamah khan kha lamah khan banah khan pakhat lawn se pawt dawk phei mai rawh se chuan emergency ah chuanin duh leh saw chu kha kha eng light nge street light nge neutral nge kha kha zawt la maw Street light a nih phei chuan cancel hrih mai tur. Pawt dawk phei vek se. Pakhat chhun lawk teh khi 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 chhun lawk teh. Chhun lawk teh khi khi. Aw saw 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 a in bat a thingah sawn thing zar sawn a bat bawk a phih chhuah a har tawh em em mai a ni chinah pakhat kan phih chhuak tawh a. Chuan saw saw phih chhuah leh a ngai a tin chu mai bakah saw hrui in bang saw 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 a buai thlak ta em em mai a ni. Thingah khan a in bat bawk sia chuan a hrui kan pawh mar tur hi a rawn bat let leh bawk sia hei ruah a sur reng mai bawk sia a saw thei lo a ni. Hei Ramthar North a ni a khu ti lai hei chu Israel futsal a ni a khami kawr ruam chho kha a ni ta a ni hei hi hrui tanna hi a buai thlak. Tuna chuang hi street light a nih chuanin cancel hrih mai tur. Tuna chuang hi ni em? Face tho maw? A va buai thlak ve. Awi tha lutuk a tlai hu a nal bawk sia nal lutuk chuan kawr lian pui awm a lai a kawrah khuan tlak thlak vak kan hlau ve bawk sia kan thleng dawn sin tin u khu ti lai pakan chhun lawk te tam ila aw khu tlai huan tang tlat bawk si lei atangin a van phak si lova chu kan buai em em a ni tunah hian. He pawh lak hlei thei lo ruah sur nasa lutuk a. Tah hian a inher tlat a ni. Ti hi a inher a a siam leh dawn mek a bakah a inher nghet tlat mai a le. Tah hian a inkher a ni tihah hian. Helai chu a inkher a. Hrui pakhat kan pawt dawk a chuan heti lai ah hian kan inpe chhawng a ni tlai saw kal a la har em em mai leh nghal a tlai sawn kawr tho kal a nia hrui zen vawm dan a awm chuan kan in pass thei ang. Heti hian heti hian lak a ngai ang. A pawn atanga chhung a lak a ngai. Niin ka hria tiang chuan. Pawmar rawh, pawmar la thleng phawt. Hetlam atang hian heti heti zawng hian la hel la a dik thei tawh ang ka ring. Heti heti hian. A dik thei em aw? Aw kha ti khan a dik chiah. Aw dik ti khan. Kha khan mai lawm. Ne i pawh sep vak vak chuanin a zawmna khanin a in bat leng a, a in her leng tih hlawm. E hunah elh bung hmawk rawh a pawi reng reng lo. Khatia pawh kha a harsat chuan. Ai elbung chu kha kan hmang leh dawn hetah. Elbun tho tho ngai lo. Kha kha a va tawi ve lutuk i aw. Sui meter 40 vel thawn thar aw ka tia. Chho leh har lo ang. I kal thei em? Fimkhur deuhin kal rawh aw. Khatah khan a phei na nge? Khu khu eng nge? A pik vek a tlai hi. Tunah hian Diary lem hi ruk a nia kan la zo lo a, a Melo-i ni hi kan bill counter a ang veng ami kha a nia kan tang khawp mai a ni an fel thin a hian ei leh in an lo buaipui thin a kan lawm tak zet zet a ni. Tah hian kan inchhung mek a kan inpawt kai zo a a ruah la tla nasa mai a chuan Ramthar North Local Council te in tawiawm tha thin khawp mai hna han thawh hian hei tuna pawh ei tur min rawn ngaihtuah sak a kan lawm tak zet zet a ni. Enge a melo kha kha? Arsa nge bawngsa? Arsa nih kha. Arsa nih hi. Paka arsa. Ei rawh ei rawh. Arsa. Arsa niin ka hria. Arsa niin ka hria. Ka ei chhin a arsa niin ka hria. Aw tu Pathian sa te hi ei zeuh zeuh lo vang vat ka kai lo in ka hria saw ta mi saw pu lawma ramthar north local council chairman a ni a ni te hei min rawn tawi awm a thingpui an in dawn a hei keng ka in a thenin rice an ei a tram vak lo ei tur pawh. Local Council member te Pu Vita te Pu Lawma te an rawn tel pui char char hnim an chhun leh te a minna lai khi tlai hi min bawk a. Sur hnem ngang mai hi a rawn a la ṭil er er a khilai khi a la rawn min leh dawn a ni mai thei a ni. Ni e torch light a inchhun hma zawng khan an hlau lo reng reng tikhan thim vek se. Pu Mesa te, Pu Vita te, Pu Lawma te an awm a, Ramthar North Local Council ho te an fel thin em em mai a tiangah hian hetah Pu Siamawia a lo kal bawk a, a tir atang khan an ni hi awm char Ei leh in tur te hi min ngaihtuah sak ziah thin bawk a tiang kan tih reng reng kan buai deuh hnathawh an awm hianin thil tih ngai leh eng emaw a an kal ngai ah te an kal a Pu Davida taxi tlan kual char char zel bawk a hnathawh hi a nuam thin em em a ni Ramthar North Local Council ho te an fel thin hle mai. Tichuan transformer ah an kal ang a an chuan fuse te an vuah ang a chuanin kan lo en ang a. Chuanin control room an biang a chuanin chumi chhuah chuan a rawn pe thei dawn a kan lo en ang a harsatna dang tunah hian Dariat leh a chanve Dariat leh min 36 a ni a power kan restore thei chiah a ni. Local council te ho te tawp thlengin min awmpui thin a a lawmawm tak zet a ni. Pu Peter te, Pu Mesa te, Pu Siamawia te, Pu Lawma te an hei kan local council member an kim thap thap Ramthar North hi chutiang hian chhiat eng emaw deuh han a awm a hna han thawh hian an rawn kim thap thap thin a min rawn tlawm char char thin a veng chhung tan hian an tha em em mai a an ni ho hi veng chhung an hmangaih a Ramthar North ho hi an van nei tak zet a ni hetiang local council than nei hi.